thi hunin engtik ne mo chuan leidai zal turin kuang chunga zal kalani ve nge nga veng puite lo langin lusun chung hnem turin hlate an sa honga chuti hun chuan ni ro pui lo thleng don ta ti lain sak nge ka lo be siang min vui don hunin bel tu pastorin minui thute mina thlak hlel ve zia thute soin hring mi chanata na ruat ani wanga pomthiam turin min leina tu te chu a vui lo manga chung ko ayo a thu soi tu chuan toy kim ema ka chanchin soin minui thule min thlak hlel thuin moi takin a tlipang chu minu chuan oi me hroi tu tele section lama oi me hroi tu tele KTP hroi tu te chuan mi thatak kani thu te ka thei ram chuan in khom len hatlan ka thul ngai lo thu te soin tlema tongkam thiam deuh chuan aniang mi fel le thala tur chuan pathian po ain ngai to non hial ka ring ani antiang tren tu na ka chana ka tong trai dan le ka te zia ei lo tu te pon ani kha chu o felesin mole atong trai tela hian uluk tak le thatak kin aron in zir ti hriat takani ledam se zong he ko ran he pol khai ding tu tur ani nge yang ti in chanvo kanei ve hlau tu te pon minui zia thu le zia lon ti thu te an sayang min ho tu te min ei lo tu te pon fakna an kain ka hun hununga chuan min sun don sia lunga na kanei na na tong trai du hial te pon chuti hun chuan alim nge tak ti po hriat lo khopin soipo soira hlei thei lo in an omang women barten ka thlan turan le chuan min zalanga chuta chuan min uya min thlel tu tak tak chuan tap hum pa in mang tha ho ti in min thlang